PASALTHA THANGNGHILHLOVA then kuana Ziaktu Lusei Palian hun bishil tu te chon chol zai reng an relo nia liama kara liam le towa tuna zong chibunga para ngatun tepawh chibung par bea an ho hunta khua tui hultrana fawang rimanam chem toni khom dan chuan milung leng deuh telung chu akuai ngai to maya heti mek lai hian PASALTHA te le tlangwal te pawh chu ram chho chakin fun puan ertran towa pugli kho le tualvum kho pawh chu inrem na sawi tan toin lalngovi pawh an kholama kirna rai towa athin lungero chu puglui lama chu na la cham tlat thungani atan zong puglui kho chu a hreom lo matin ni chu jing ni han chuak pawh chu awang pui ni rui to maya puglui kho ka chua chuan PASALTHA chala thangnghilhlova le ralto na te chun ding khom laiah an lampan chuan bu ka chu man mo fe in kal le tlan form chuan bor fe hian aliam ve ta PASALTHA chala chuan buka nang hring an hnol te le ti chuan kalzai kan rel don nia a han ti chuan buka la chuan ke hui chung hian ka thiam ve rok lo ve thlan hlawm chung chuan a han tia chu taral to na chuan a silai chu zen chau thun hian han soin kholam hoi chuan silai chu han ka puaka hring chu hnolin kalzai an rel le ta pual rang zau jing zum lam chu panan tumani sanghal te pawh a rualan awm a hun towa an zawlam thli thlai pa zuksi chan an tum bawk ani PASALTHA chala hian thlade an chuan zuksi chan a hun ti chu hrekar maya anaute ho nun chanjir pui pa hruai pawh ni renga chuta anaute hnena chuan ti hian a han tia thawm kha di mula ngal rual che ta hun tran ania naite te a hian an lo om le khut thina tuna zong ngawang pawh chibung par beina ho to nge yang le a han ti chuaka ralto na chuan ka pachal ngawang in chibung par an be them ni isoi om zia ka hrethiam hau lo mai a engi soi tum na nge a han ti chuak he hoa bukala hi themtleng te zok ang mai hi nia khai ralton chung te mai chu mautlon mi chi chung a ler lam biang ani an ti chuak vei khuk chu an za chuan an han nui le te a thangnghilhlova pawh chu lo in rol vein buka thin la hi a van thrika zole moti mai tur hi nia ka pachal ngawang chibung par be ti lai tak chu han sawifiah te alo ti ve boka PASALTHA chala pawh chu kiai sukin a vaibel chu han se koa thingsemua lam han thlir wang pa chuan ani don tak mo ngawang in chibung par be ho tak thu chu om lova amai ro chu hetiang deuh hi ni ni thara tui fura ron ngal tran hian lueng ha tui thara ho hian tuilu lam hin ron chu thina an chho thin tila kan ti sual om love kumbi chira ro tuian tlak ta ka hian ngawang ho te pawh hi luilama om to lovin luinar kin hi an pan veka ti chuan fawang chawmalam ro tui ngal to lo huna hian chung ngawang ho pawh chuan luimong lam hi an pan le thina chuti hunlai tak chu chibung par hunlai lo nia aom zia chu chibunga par hian ngawang ho hi an ho thla ti na ni bere ati lai chuan bu kala chuan chu ho na turan nei ve reng ti na ni alo ti vei khut peka an vai mai chuan an nui zo le ta chuti ta kan han nui chu a thinarim lek zo kani ka oi ngut lovea han ti pa chuan a pen taw sok maya chuta leina la chuan a ke jung pui ti kum man lo chuan a tleng ta chuta zet chuan pugli mi sang te nui ri chuan si zol rom chu kha ta bu ka pawh chuan kai tho thei mai lo le nga la anu dewa chuan ralto na chuan vatun zot pa hian phim kurve ta chemo kha iro bom lang huang khopai tlu kha ile le mai zo donim ni
an ti fiam zui le ngat phei chu bu ka chu rum ngut to maya then thu chung chuan kal lein cho chun bara hun meu chuan thinglu bu ram chun thleng ta korte ka ma chuan cho chun chun bara atua ma chu an tong to meu lawani ngokar thinglian pui ngir khup na huna chuan an om to an phim khur hle to ti chu hriata cho chun ten bar zo chuan vaibel tela kain reivak lo chun thumuang le a lo phi nga vel zetan kal le nu chuan pual rang zaw jing zum lai chu an thleng ta ria buk sakna tur mun rem chang chu mel ngalin korte kam tui thatna mun rem taka chuan anin ngat ta thangnghilhlova chuan kapachal ria buk kan sul chungin zanria me turi lo dab donem ni han ti chuan chalala chuan ekhai nilovea ria buk sul chung te chu re ni hleinem han chual zawila zanria me tur chu kan zong tlang don nia alo ti vetlat thunga pasal tha chala zong pawalai lam ni to ma se azuan hila zangin ain zo ema tlangwal na zong hian an latluk hau lawani chuta le mi sang nun zirmek te chu anan che tak taka muamda aya u hreta chun ria buk chun peifel ta der maya thingro te chu atam theyang ber chu fom khom ngalin pasal tha chala chu acheve man bar lawani buka tepawh chu an rile fu to maya atol thule khut thin mai po ani hi mangpuya mangani nge yang le ni suk chen vel ani chuan reivak lo chu thu khomwang lein pasal tha chala chuan zuksi hi zukchi anila aram ngo khu tha sarang china lo chuan thal thla loila thange an ti chuan ralto na le thangnghilhlova chu anin peirang hle maya bukala chuan kei chu bukalo nga ka nge atitlat thunga avai lo fun lang huang khopathluk le hlau poni ma na pasal tha chala chuan ma hruain zuksi chun panta he zuksi hi aming ang che hian sajuk hian an tlan du ema sadang po hilut ve tho ma se atam ber hi sazukan ni wangin zuksi an ti thina ni thom dim fe chuan silam chun pan thla thama kalpa chuan an be aiken te chu an tlar pa zau boka ram ar le varhit te po chu an tam mel hle ani mol khatan liama chuk zonga thuiwak lowan kal le nu chuan an ma hruai tu pasal tha chala chu ding chatin adin na tang chuan si chu lang thei towa si lam chu thlir ta wang mai le ralto na le thangnghilhlova chuan pasal tha chala thlir na lam chu rang fe chuan an en ve ngala chutan thil mu chuan an mitala hle mai sajuk lian le moi tak aki po hreu bum mai chu an muta chu zuk chal lian tak chuan si tui chu lo dot kiang in kang thal han man phak na la chu alani mai si lo thom dim fe chuan an thlir ta an chuk thlak mai chuan an ti tlan nge donin an hrasia chuti lai tak chuan mual ding lama tang chuan tumpang chal nge mai chu ron kiu rutin pasal tha chala meu po chu kiai suk maya chuta thangnghilhlova te thian du hne na chuan kan phim kurviu chuan kan hlawtling vat thea tona veilam hi dim takin zo thlala thanga dinglam hi nangin zo thlang che ke chu karon herkual hretange zoi sap chuan han tia thangnghilhlova la chuan nilove kapachal keman karon hel kual zo kange tona nen khan lo chu chuk ro alo ti vetlat thunga rei in hil na man om hek lo le pasal tha chala chuan in hil na huna ni lo thom dim tak khan kal mai teu ti pa chuna kal tavut maya ralto na le thangnghilhlova po chu in mel zawin an ho tu paina du sakna chu an hre thiam hle maya ti chuan thom dim fe chuan ke chun chep tran ta chu tian chuk thlak lai chuan zuk chal chu om to lova a thom la chun hre der lo le ngal chu zuk si chu an rin ai tak chuan alo lian le ngala
phim khur lệ thom nei lo theng ber chuan nai thla riawin silan chian theina hun thingzar thutna rem chang chu an melta ralto na chuan hna khar lian fe chu bel ngalin thangnghilhlowa pawh chu hoi kual vat nuwa thing pakhat kunga chuan a lawn ve ta thom an dim thiam boka sadang pawh chu an lo kal le vat chuan ring ani khatia leido an nei ta ka wang khan puk lui khuwa hi an ramwa khat hle khania sapo an lo ngam han hle to lo ni pasal tha chala po chuan tumpang kiu na chu hela silama chuan khal liam nge chu tuma ma se thomero chu hria ta har hle thungani sa rang chin meu hi zong thoman dim thiam e mai bok sia mong chang chuan silam chu pan ve in arinang chuan thil chu kalta bik hau lo mai le si chu mu phave reng to an sa rang ero chu mu tu rom hau lo thung pasal tha chala po a hoi nalama pia nga chuan akang thal mor chu a hoi ve ngal zel to sa rang chin fin zia le de khir zia hi a hre chiang to mani si chu nai viau to maya thangnghilhlowa po chuan alam pana pasal tha chala ron che riau chu alo mureng to tumpang chale ro chu mu tu rom hau silo apa in tumpang chan chin lo hril te chu hre chuak uaya chu ti lai chuan pasal tha chala po chu thinga chuan a lon kai ta mom da ai rei ma chun thuta thom dang reng an la hrelo tuna chuan ni po her liam don taruai mai le chu ti lai tak chuan le veilama tang chuan thom ri chun hreta ralto na chuan a hnai ber ni hian a langa thom chu ron hnai zelin alang thei trep tong tia chuan a re le tatlat maya anu dewa chuan thom chu si hlat zong chuan a kal le ti chun hre thea chu vele pasal tha chala chu alon na thinga tang chuan chukin ikir san phot mayangu kan thom a hrian in a lang tlat mai khuat lai zel chuan kan silai tho chuan kan bi tlang zo don silawa an ti chuan thangnghilhlowa le ralto na chuan an ui hle maya ron lang le vat tura chuan an ngaya ma se pasal tha chala thu soi chu adik nge yang ti chun ring box sia ui fe chuan an chuk ve ta an nun thup fe nu chuan zuksi chun chua san ta thui feng kal nu chuan ralto na chuan ka pachal eng ti zia nge aron lan le mai ka ring deuh sin ahan ti chu thangnghilhlowa ngai dan chialo ni ve boka pasal tha chala ro chuan sa ranga chhiar chin meu hi zong an fing hle maya an thom hriat na le rim hriat na hi a tha ema kan thom a hria ni kha var triana kan chang le don nia an ti chuan thangnghilhlowa te thian dun chuan thom an di manin ti ve te reng nen makan ti hle maya ribuk lampan pa chuan an be ai kam te chuan en ho ngala varit pani lai hiloin khain zanri me tan chuna tok via wani chuti lai chuan an ria buk chak fe a silai han puak dar chun hreta angai na hriat lo mel zet chuan an in mel kola pasal tha chala chun zawhfiah tak si hian a fu ningat mai silai puak ri kha a toi tuk maya atu chunge ni don le tiam man mo fe chuan ria buk lampan chuan an tlan ta mom da vela chuan ria buk chun mu thei ta ralto na chuan buk a chu han kova chang tu reng an tong lo alo wa kual ve chu ring tho ma se silai puak rin riat khan an ngai tha thei tlat lo maya pasal tha chala ngai dana phei chuan tual vum ho hi an ril ru la dam kim che chula ring lova ala veng thong hle ani tuna po hian an ramwal chin thli thlai pa an ni renga thangnghilhlowa po chu hoi kul na save hle toa chutia hlau thong takaria bu ko tan din thap lai chuan bu ka nge mai chu sakhi po balha chung hian aron he ha thladap dap maya amala chu aron nui hui mai boka chudaron nai zelin ralto na bul han keu dok pa chuan ralto na chu han nek deuh sala
ral to na la chu duai lo in siam rem ngalin asilai chu da te te a bukanen chuan an in pom ta chat mai le bukala chuan thangnghilhlowa te ho zawhna pawh chhang lem lo chuan ral to na nen chuan anan in buan zui ta triang maya pasal tha chala pawh chuan thun hmun rem sawin nui vur chunga vaibel pak mol pa chuan a lo thlir ve a anan tang tak chule an sang voi tur maya an ria buk tu la chuan an thum tlut mai ni e in buan na chu an thiam dun hle mai le ngala vir dun zak chungin an mong te chuan han tepawh hara mu nom takan ni chu ti lai chuan thangnghilhlowa chuan changel hna chu sa tin akir le chuan buka te pahnih chu an lo lain buana chu ta thangnghilhlowa chuan du tok to ru le khuat lai do ne tia zo fe main an pahnia han choi lop mai chu pasal tha chala chuan makhi ti hle maya thangnghilhlowa tha hrui nei dan chu fia nge tum ta ni chu ta pasal tha chala chuan khaile khotim main buka sakhi mi del kha ichanang wo nui du hau lo chuan han ti chuaka thangnghilhlowa po chuan chu in riamo sakhi mi del kan chan don ani chu han ti chuan an nui hak hlawma ral to na po chuan thangnghilhlowa tha hrui nga zia chu mak chu ti hle maya tholhuam chung chuan a han ding wanga chu da changel hna te chu han pha zui zatin sakhi chal lian thazet mai chun chandar ta ral to na chuan a hne so ngang maya ari khian ari par mai ni e abul hnai ding te chu an nek son pa lop thin vei bok nen an lim pui hle ani bukala chuan va hrit sa chu lo pu ve thunga a thian te han mel zau pa hian zanin chu lai pawng hnoi zawk thlelol khopin kan bar mai tu la ni a chumna tur hi kan nei lo ani hi mole o pukhuanga te bel khalo ken sakila tha tur hi nia ti pa chon mei chu han vur bel sawa chuta han hoi kol vungin a chempui nen chuna liam ta vuta chu tlai ni tlatur eng sen phet mai chuan cholen tang chu angai la tok lek hian a chun hnim rai maya fawang bo ruakin a lu tran ta boka alung len thlak hle ani chun lam ro puina han liam mai tur chu thinlunga thu chebrel nei tun hian tualvum lal fanu lal ngowi chuan a thlir wanga mangai na zunin a phur zo ta ni te chuan in hriain puglui tlangwal ama ru bo tu ani kha pa sak mel nge kha mu le chakin a kurvel ta chu ni e pugli khuwa khan ria cham hau lo na atun maril ru chu athlak ta dor mai sia mu thei hau lo hian chu chuan chen chilin phur na hrui mu turom hau si lo hian a phur beta he thinlung saltan na ta hi achuak thei to ngai don em ni ring nun a hian du thlan nom hau lo hian hun hi kalpuya har sat na huna thinlunga tanga trek lungte takte lo piang chuak lang chuak si lo lunglen na hian ring nun mituya ko chuak olsam bera tuna meu chuan lal ngowi zong azol ting von nat mai don ni na lang ta ni anin rem na boruak kha hetiang hi nia tolvum upa khabe sep sual ngai lo zik puya chuan athiam patop aina sain lal sai tlunga bula chuan tolvum khotan ain le bota kha nia an lal nulatan ngat phei chuan anun po da kham hial ngamin an thil ti suala ngai damadil mol maya an lal to na in chir thule an chana chiat je te thiam taka han soi zet zongin sai lo lal sai tlunga meu po angenga chun chiang hle maya an silai man sa po fung som lai pekirin a mingin sial engemaw zat chu anin hlan ve chawani an valupa tele pasal tha te po damin an kir tira tuitun lui nge ya chon rem na soi chu tanin tolvum kho hian puk lui lam hoi hian chengrang an choi le kher chuanarin omlawani chun lam ro puina chu hre mel zeta pil ruai lai chuan tolvum lal fanu mel tha
aming lema koi sari eni anti mai tlaini kola aliam tur thira athut ngoi wang lai chuan adara hian tuimo chuan aron vuan ta chat maya athin lungsuang tu na ril taka tang chun ron har chuakin upajik puya chuan nui sang chung hian alo ena ngovi ilung adam theimeu loem ni itan chuan theinghila har ngotang tiro aron ti chuak khau mai peka upajik puya hian lal ngovi don lungruk chu shelovin a sheom torna chau chu hriat sak thunga khanga thilo torte wanga rilruna le sheom tiani chu ringani longovitan la chuan thinlung chungrila athu chebrel te han soi chuana chi chu ni hau silova chuda upajik puya han mel zau pa chuan ka thae ka pajik tlaini tlatur hi kalo thir mai ni e thinlung phora hau lo le nelom deuh chuan han tia upajik puya la chuan nie keipo kalai hi dam thei hau lova puglui mi sang te kha anrem ru na fing e matin ni khati khoparal rel thiam te chuan khosari lak po hi an harsat lo topang le kan ti luata kan ti sual palani tuna meu chuan wan pui tham wal rual po kan nei to lo ati chuai ve rai maya adik reng mai he tolvum upa hian thudik takani soini korwai han lian thut pheise chu an chana chaw don ti chun hrekar mai sia phokat in tro mangai huna puglui khuwa chu ria buk sana chun an tal sang nal tonga upasang du na rem ruat nan lo khal lo kha poyati tak zeta an lal to na la hian a unaw te han pun la chu hlawma chun la tlat mai sia indin thar nan zong tran lak hle chun ngai to don ani upajik puya chu reichumuang to lovin lalina tang chuan a trin ve ta chuti lai chuan laltu la chuan no pang ho po chu an u te chuan aw khom chu in an ran vul te po chuan an run lam chu an bel ve ta tlerol then khat po chu ar pui no hruai loi chuan an buai hle maya ala nu tuai deuh te la chu ar pui chuan lo limin anan tlan chele zak thina longovite chung kwa po chuan huala sanghal o thau thazet mai chu an so bora akha to ka atui liam le zau thin chu al le sur thina sanghal thau hunani chhota boka zanri bar chu cha kom hle toni khotina lalte hian sa hi an ngei man meu lova pasal thanga deuh khuate phei chu an rap moi mok hi an khai reng theini henga wang hian lalte po hian pasal tha te hi an ti tha hle thina an thei to pinan du sak let ve thina ni chumi zan po chuan sanghal thau tak mai tui chumna po phat nen chuan zanria chun kil ta lalto na chuan satui chu mau fian khat pem pom chuan han hob ri hruin dul mul khat phurin an ei nge yang le pasal tha chala naw ten sakhisa hne so takan chan zo chuan chala chu han ding chuak nalin changel na chirdar pa chuan chol thol hado chu han chama chol thinge thliak na ngai mang thinge than hol kalak liave chol no me rak tho ulo walan ngo war azal na ahan ti thum per chuai mai chu thangnghilhlowa te chuan an lo thlir thap maya aom zia zo chian nge chun tumani ralto na pek chu ain sum le thei talo kapachal tinge chol thol hado hi an cham khera ahan ti chuan pasal tha chala chuan zaidam mel tak hian han thleka chuta thun mun rem te in heti hian a soita sa zong hi chong tin lerin buan nela siamania seifa te tan hian phal takin kan tram hlawin min pe thina ni chung min pek sa po achan na mu malo taka kan kalsan te duda taka kan ti te hian chong tin leri le anaw te hi an lung ni lo thina chuti angan thin rim chuan sa hi munhem viau maila an ka thei ngai lo ani chu wang chuan sa min pe ka wanga kan lom thu soina nia chol thol hado cham hi amal soma cham nge thin turani ahan ti dap ta ka chuan thangnghilhlowa te thian ho chuan mak chuan tin an pom mel kher maya chuda zanria te buat sain an phenghal wata an chome te chu arim tui bok nen an phur hle to maya
an sa chan na changel na po chu fel fai tak chuan an thian fai ta ralto na chuan changel na lai pui chunga chuan an cho chum sa chu han bun khuvung vunga alai chu han tikwa surin sakisa le varit sa chu han bun le nok mai boka thangnghilhlowa chuan mau thei hian sakhi chek chu lo thli chuak ve zungin bukala chuan akap tu chun ol thin alo ti ve tlat thunga chuta le pasal tha chala chuan a nau te hre thiam tak chuan a han kil chata ria buk tual zola chuan an thubial tamap mai pasal tha chala chobar hun chau chun ngani ta buka phei chuan bar har hi an ti mai khopa a thelei mau kul thir wang to mai ni chuta le pasal tha chala chuan akut chu han ti muke the thoin an bu mui hiam mai chu han bar tok maya sakhi tui mau the lo vung chu han hop rile hruin chu vele buka te ho po chuan an bar chun zom ve ta sa sang lian tak mai han ban zuk pa hian hei chu akap tu chan ani mo ti pa chuan mom mukin an thial zui nuawa ralto na le thangnghilhlowa po chu an bar lian dun hle to ni pasal tha chala chuan varit bop han pe chat pa chuan buka engtin nge mo sakhi mi delhi ka vengot theile zanin zong kang thala autir chi mi lawang le sarang chin kan bei sei to don sia ti pa chuan sakhi chek chu han hop rile khula buka chan ma chuan ralto na chuan akana hmuam ma tang khan akam hnai hle ti chu hria talom khatieng te chu muzuk fei man jok turania ti pa chuan sakhi tui hang chu han hop ri ve hruya thangnghilhlowa la chuan lo chanin buka izara kan pur don hle maya an thu soi kha chu enga ma ngai du su ani chuan sakhi mi del pon mu zo ve lo hi alo ti ve zau peka chuta buka chuan varit sa han mom mak pa chuan khi thingselian fe khin munga alalan re ruai khi in liam nu fe khani ta cho kalo chu mang chu katia ka hoi ko lai ta khan thom ka hreta a hlat nen in ti mai theya ka tan meu zong chong chen khuang ang mai ring ania ka han ven hai chuan pahni hin lo ni nge a thingsera tla chu an lo vam kera an pahnia phir chu ka du viau na arem theingang lawani ami del chun ni hau lawani o nui du hau lo chuan han tia ralto na chuan chong chen khuang te han soi ve khang lang chu a anin chai thomi hrezo kani chu a han ti meu chuan anin sum rei ta boka an nui hok dot to maya ram chuani khuare reng hian an hroi tu pasal tha te hian an nau te hre thiam takin chon ei hian an thu khomong lui thina tlangwal te po rual el le kham nu nung bik ni chu hlau takin an ei thuai thin chuta thangnghilhlowa te po chuan an tho chu trai pa chuan pasal tha zara nge apur zong kan pur na a khamero chu kan kham theilo ani e tinan pum chuan zu to maya pasal tha chala ron din chu ve chuan soinon ngai mi lo hian an eina te chu an ti fel nga la ole khati zong kha emi thena ta na kan da thei chu lo ni le phot sela leirila buan nel zu na chama fangila tong takimo ram wachal te mal tin som tu an soi sak mel tha chong tin leri sitlang khu ang hual tu tumpang sial le zuk sial te tual chaina sarang tin khuayang an loina buan nela chengrang choya cham kanua me in zawain mutui mang tha vek ule